Bermuda Triangle hi khovela hmun makle hmun hlawh ber pol ania ain zar phardan hi Bermuda tanga Miami Florida chutatang chuan Puerto Rico azom le ani amhinga Devil's Triangle ti in an ko bok amhing thanna pakhat chu thlawna le longtam tak an bo to na hi ani kumza chuang engwangin nge he thil hi a thlen thin zirchian na an nei to a ma se vo in thlengin thilmak alani chunzom reng Bermuda Triangle hi vile vortex ti po a hriat ania nimasela hei hi vile vortex chun anilo vile vortex muna hi chuan hun leihip na le thir hip na te hi akal dik lo veka mishing le khol boruaka abo top na hmun ani tuna chuan Bermuda Triangle anga thilmak tak tak thlen na hmun kanon ta lang vele don ani Nevada Triangle Bermuda Triangle atanga marthlang lama triangle hi alom fe zo ome he triangle hi Fresno California changin Reno Nevada a ahan po a tichun Arizona a apole ane amairo chu Nevada Triangle hi enge alom na chan ni ta le kumsom ruk liam ta khan thlona za chuang helai hmuna thlok lu te hi an kir le to lo ane thlona ke chia an hnuwa an zong hmule ti na lam ni lovin boruaka chuan an bo top maya an hmule to lo shim he triangle chunga hian Las Vegas Yosemite National Park a oma chubaka mular tak Area 51 a ombok chu maila nilovin Dead Valley thaler po a oma he triangle chunga thilthlenglar tak mai chu billionaire Steve Fossetta thlona khatlama tonhria tam tak lo nei to tu hi nikhat chu a thlona mangin a thlok chuaka mase California Nevada border chunga ahan thlolu chuan radar atang chuan alang tatlat lo maya ti chuan vo in thlengin billionaire le a thlona hi an hmu to lo shim hei hi thlona za chuang kumtina helai hmuna a thlen dan chu ane mase zona aumta a heng thlona te hi boruaka engtia bongot thengyan ni tak le a thenin an soidanin helai hmun hi sarkar thuruk omna Area 51 ania heng thlona te hian an hmu lo top tur an hmuanga ka thlak an ngai pha niang ti ten an soya ani lo pon phalo china an thlokanga an kap thla niang ti ten an soibok rin dan dang le chuan aliens te an in rola niang ti ten an soi vele ani helai hmun Nevada thlera hian aliens an hmu to thu thang tam tak awm bok Roswell thilthleng UFO accident kha kan la hria tengkaring mithiam pakhatein a soi vele danin thlona te hian tlangan su aniang ti in a soya nimasela a soi chu lonita se thlona ke them chu mu tur om lo shim le thung vo in thlengin he Nevada Triangle hi thilmak tak alani renga thlona te hi engwanga bonge anni hriatani lo Algerian megaliths hi ani na taka chuan manlai thlan mual ania ma sang zingalal ramen asiam ane hei hi Khovel civilization kan hmu thei upaberte zingami ania man life in na le thiam na in hetiang emema thil an lo siam lok thei hi thil thei lo top ani an hun lai khan thil nge thatak hetiang ang siam tur hian an thiam na in aphalo shim megaliths hi Algeria ram Sahara thaler lai taka auma ram tam tak nen ein hlat lo hle ma se helai hmuna po hian vile vortex alo vele tho thlona tam tak Sahara thaler chunga thlok te hi mutur anom to ngai lo helai hmuna hian I thian te nen phone in thla lak tum ta la a thei ngai lo wang hei hi a chan chu electronics man ruang chi reng chu helai hmuna hian anung thei lo ane ikalna tur kongjong turin compass keng tala avir char ringot pokang khwalzin huaisen tak tak te helai hmun lu chua tu te pon an soidanin a hmun pumpui chu mun thim ang mai in an hriat thuan soya thil engemotak fel hel chu a om ane Dragon's Triangle hi Devil's Sea ti po a hriat ania chulai hmuna chuan Pacific Bermuda Triangle ti in an go train he triangle hi Guam clear kar tanga in chanin Philippines marlam ahan po a ti chuan Yamati clear kar apole bo he tuifin riat chunga hian khopui a oma
aminga Japan's Atlantis sak ani ma sang thiam na manga sak ania ma se engtin nge he tiang thiam na danglam takle tunlai taka anlo siam thei ti chu tu man an shelo tuifin riat thuk taka chuan lunga siam ban auma heng ban te hi angle diktak 90 degree in anding veka hei hi tunlai thiam na mang chawa ti thei tur ni in alanga kumzatam liam to hnuwa siam chu thilin har tak zok ani helai hmun hlawm deuh na chu thlawna le long engemaw zat an bo to a hei wang hian Japanese sarkarin he triangle hnaya hian pilot le captain te kalo turin thuron a pe bok mi then khatin he tuipui chung hi zirchian an tu a ma se tuma kalphal lo ani South Atlantic anomaly eng zung chhuana hmun ingai tu ani chuan nuclear power plant hi ilongai tu mai thea ani lo pon nuclear in ati che to na hmun entirnan Chernobyl langte amai ro chu ingai tu ber tur jok chu South Atlantic anomaly hi ani South Atlantic anomaly omna hmun hi radiation atom zung impact chu na hmun mumal lo na ania magdeu main heng radiation zong zong hi siam chop ani lova mase khoe tanga local nge ani riat ani lo astronaut space atanga helai hmun entu te chuan hallucination midwai na anei ti in an huchuaka satellite chuan helai hmuna thil sang sang te hi thla la theilo bok then khat chuan helai hmuna hian sarkarin thil engemaw thu ru ka nei ti in an soya mitam takin an rin danin helai hmuna lu hian hmun dang kal theina portal om anga an ngai ani amai ro chu khovela magnetic field wanga thleng ti te pon an soile thobok helai hmun hi khovela magnetic field chaklo ber na hmun ania hei hian radiation engzung chu asiam ni in alang Wharton Basin he val vortex hi izong ani chuan Australian vawkam thanglama i hmuang Indian Ocean a hmun makber te zingami ania lir nging voitam tak thlen to na hmun ani ama ero chu tectonic plate ero aum haulo thunga hei hian lir nging chu asiam vele thung ani helai hmuna hian long le thlona tam tak ambo to a hei wang hian thlona Australia lampana thlok chuan he triangle sulo zong hian an thlok kwal thin Mohenjo-daro helai hmun makle moi takhi Pakistan rama om ania BC sanghi zanga a Indus Valley Civilization 10 andin ani thil tunlai tak tak chu engtin nge kumtam tak liam ta khan an siam thei riat ani lo helai hmun tira pomzul tu chu he khopui hi engwanga rausan nge anni riat ani lo thil zon mu than khata tanga alandanin mi zongjong chu voile khata an bo duak ni in alang mi then khat chuan namdang in an run aniang ti ten an soya a thenin tornado ani lo pon hurricane thlipuin mi zongjong chu alavek aniang ti ten an soibok dimasela reito ema wangin engma riat ani lova kan hre chuak thei po in arin omlo ani Hamakulia volcano hei ve thung hi chu Hawaii mun pakhat ring of fire antia chuan zon mu thei ani vele thung tlang kang hi a hlawm tok to hlea nimasela scientist ten electrical energy lampang thil helai hmuna hian an hu chuak electric ang mai chu tlang kang atang hian alo chuaka thlawna he tlang kang zona thlok chu achang chuan radar atangin an bo thina mu zui tur anom to ngai lo ani Easter Island hi Polynesia a aoma ancient civilization Rapa Nui me puite chen na hmun ani thin nimasela thil magdeu mai pakhat chu Easter Island na statue lu hi ani hei hi moai statue tia ko ni in he thlir kara hian statue zakodon a om ani tunlai thiamna ker ang hlea mase tunlai thiamna chu latak ania kumsang hazan hi somnga a siam dai ani tuman engtin nge an siam an shelova ani lo pon engtin nge an laklu statue pakhat zel hi ton somkuari tania chu chu keji sing khat sang khat zaruk somli paruk chuang daya riti na ani statue pakhat hi sai puitling to somni pani ri zong nen ein hen tok vel ti chuan he statue hi engti siam nge ani an shelova chu ba ka engtin nge an che son tir riatani lo pyramid ang thovin then khatin aliens te
he statue siam na hian anin nam hnoi ani an ring Great Zimbabwe kha ancient civilization ania atlang puin mi sing ni chuang an khosa thin nimasela voina chuan tuma mu turanom to lova an than hun apel to thil pakhat kan riat lo chu heng ni pui sing ni te hi khoya nge an kal tak vek le kan riat om chun ero chu mi tu ma in helai hmun hi pangai takin an chu san ngot lova indona emo in rem no lian tak thleng aom lo bo chuwang chuan eng thilin nge mi sing ni te hi labo ta ang le tun thlengin science thiam na chuan engma soifia na alati chuak theilova achan kan thre chuak thei don lo ni in alang Loyalty Island Australia vaukam chaklama Loyalty Island hi Wild Vortex dang pakhat le chu ani triangle chunga chuan whirlpool lian tak tak aom chawa hei hian longtam tak helai hmuna te tan thil hlawm tak asiam sak ani achang chuan geological activity aom thina hei hian tuifon chu van bo ruaka ada chho thina hei wang hian aniang chu thlona then khat helai huam chunga thok te chu an bo thin ani ole tuntuma tan chuan khati zong kha ani ye tuna triangle sang kan han dar lan tak te khan enge hlawm bera isiat vele comment lama ilo soi ve don ye